di then lung len min nema wangot hian ka ngaina hare phalawa min tor pui wangot hian kana ne phalawa ani chan ka lo wanga kamit tuitlai ro chuan ka hmangai zia en tir thung ani kha hriat ka du to lo wangot hian ka thei ngil ta ti na ani lova mai dang ani wangot hian ka hmangai to lo ti na ani lova akiang lova ka ni wang me hian atel lo pon ka hlim ti na ani lo sim mi hriat thiam pui thu soina zong hian zo thingvon na zia an hre her lova e thinlung na hi min tur pui mai wang hian min chhok pha lova ana e masin di then lung len hi lam tlong shuta sialang nirin trakwa sei tu don lova nawang nuin thlenem pon chunga do yang doma tlai khuwa war dunin bethutam tin sepin huntin chiarin leng kan leng duna an ka der thiam kha chung chung nen chun kin tin mo in khum kho biang hon tu re don lovin ta mangai em min hi kalam to lo wang hian a hin ka te hel ta tina ni lova ka sei ngai to lo wang hian ka fiam na ta bo ta tina ni lovania chang to ko rel pom thiam ka zir wang zok an yasin mangai berdi te lunglai rin thiam Israel to mala hei chau hi ka tiang ni nang che doma chela bon tu che anum lova ilakata lam hatakan kian hunin bi tu tam se pa ni kan len na kan saming kan choina farting kianga han leng le langin chuta zoni mu ang nang mangai tu che ma se e di lo di mangai tu che itel lova nung thei ilova dam thel lo tu hi anikin ni la thling ve nge yanga chuti hun chuan min aw ma la ka chang thei don to lo chia siang ni thlen tikin itana hlulo nia ingai thin chu khove lei ta na tu berani izia isha tong ke ero chuti hun chuan dung lo tu donin leiram hiting chunin from kho ka loi to thungang